Kum 1800 tawp lampang a ni a, hetih lai hian khawthlang ram lamah chuan rukruk te leh insuamna tih ang reng te chu a hluar hle mai a. Mihring nun chu a ral ṭi em em mai a, zin vei vak te chu lo suamin mi nunna te chu an la leh mai ṭhin a. Tuna kan hmuh mek mi pahnih Parmisa te ṭhian dun pawh hian mi pathum zin mite chu lo thatin an bungrua te chu an lo lak sak a. Hetia misuam te bungrua an lak fel hnu hian hma lampang chu pan zelin hmun danglam tak mai pakhat hi an va chuang chhuak nawlh mai a. Chulai hmunah chuan ruhro tam tham tak mai hi an lo khai del dul mai a. Chungte mai bakah chuan thingker danglam tak tak te chu lo awmin Parmisa chuan chulai hmun chu Thlanmual a nih loh vek pawhin hmun thiang lo hmun a nih chu ring deuh a, a thianpa bulah chuan han hrilhin rinbial chhunga an luh hnu rei lovah chuan a thianpa awmah chuan thalfang hi a rawn inthiat chat mai a, tu rawn kah nge tih leh khawi atanga rawn kah nge tih hre lo mahse hlau deuh tak chung chuan a pistol chu an hmet puak ve a. Hlauthawng taka ni 11 zet a vahkual hnu chuan khaw lian lutuk lo khaw pakhat hi a va chuang chhuak a. Khang an thil ruk te kha thingkung bulah chuan thuk ruihin khaw chhungah chuan a chuang lut a, mahse vanduai thlak deuh maiin chung thil a phum lai chu chu khua Deputy Sheriff Sikori chuan lo hmuhin Sheriff hnenah chuan a hrilh zui nghal a. Sheriff Hanna leh a Deputy Sikori te chuan Parmisa chungchang chu an sawi dun a, man mai chu tha a hriain Saloon lamah chuan an va kal dun a, Saloon an va thlen chuan Parmisa chuan beer hi a lo in mek a. Sheriff Han chuan man nghal mai lovin Parmisa chu zawhna te chu an zawt a. Sheriff chuan a hmelah chuan hlauhthawnna a hmuh tel tlat avang chuan a rinhletna chu a zual hle mai a. Tunge hming tia a zawhna pawh chu a hming dik tak hrilh lovin a thianpa boral ta hming chu a lo hrilh thung a. Parmis chu chulai hmun atang chuan tlanchhiat chu a tum a. Mahse, Sheriff Han chuan a ke ah chuan a lo kah sak a. Parmisa pawh chu tlan zui thei tawh hek lo le, leiah chuan a let tawp mai a. Chulai hmuna lo awm ve John Bruder-a chuan an khua a Doctor Samanthai chu a lo va koh sak a. Hetih lai hian Samanthai chuan a pasal Arthur-a ke hliam chu a lo buaipui ve mek bawk a. A ke na vang hian inah chuan Arthur-a chu a awm deuh rawt a, chuti rualin a nupui nen hian inkawm hlimna hun chu an neih phah thung a. Hetia pasal ke hliam a buaipui mek lai hian kawngkhar chu Jonah chuan rawn kekin hliam tuar an awm thu leh an mamawh thu chu a rawn hrilh a. A pasal remtihna thlap chuan Samantha-i te pahnih pawh chu an inzui chhuak dun a. Samantha-in Parmisa-an en chian chuan rin ai tak chuan a lo na a, a khua la chu a sik hluah mai bawk si a, hemi zan hian hna hau tak tak mai a nei dawn a ni tih pawh chu a chiang viau mai. Hemi zan hian Sheriff Han chuan a deputy pakhat zawk chu Doctor Samantha-i chu lo awmpui tur chuan tiin midang chuan an haw san zui ta a ni. Parmisa thianpa thattute kha hring ei niin amah pawh hi a hnu rawn chhuiin he khuaah hian an rawn la zawng zel a. Hemi zan hian ran enkawltu pakhat chuan a ran in lamah chuan thawm danglam deuh hi hriain Lalṭingkhai chung chuan a va en dik a. An sakawr inah chuan mi tu tih pawh hriat lo tute mawni hi a va hmu a, chutia mak ti taka a en reng lai chuan Tuimawni hian hmanrua hian a nghawng chu rawn zai sak a. A tuk zingah chuan ran enkawltu pa ruang chu an va hmu a, a kaw chhungte chu an lo phawrh darh nuaih mai a, rap awm tak a ni. An sakawr ina an sakawr zawng zawng pawh chu a lo bo vek mai a, Parmisa an tantirna zelah pawh chuan lo va lutin Parmisa mai piah lamah Deputy Sheriff leh Doctor nu Samanthai te pawh chu an lo awm lo va. Chulai hmunah chuan thalmu danglam tak mai pakhat hi a lo awm tel bawk a. Sheriff han chuan Samanthai pasal Arthur-a chu a thiam ang tawk chuan a nupui bo dan chungchang chu a va hrilhfiah a. Hma an lak zel dan tur chu relin Sheriff han chuan zela thalmu lo awm ringawt kha Native American ho hman thin a nih leh nih loh chianna atan Tualmi, indigenous expert pakhat chu an hruai tel bawk a. Indigenous expert chuan chung thalmu te chu Native American ho hman thin a nih loh dan te leh chung thalmu chu hnam chi khat, tawng leh hnam hming pawh nei lo, crocodiles an tih mai thalmu a nih thu chu an hrilhfiah a. Chu expert pa chuan chung crocodiles ho chenna pawh chu han hrilhfiah nghalin mahse tel ve tum loh thu chu a sawi nghal a. Chung hnam mawl te chu Native American nen inang hle mahse Hnam hrang daih an nih dan te, chung hnam mawl ho chu pukah chengin mihring an thah sa te chu an ei mai thin a, hmeichhia an hman thin te pawh chu Inthlah pun nan chiah hmangin nau an nei zuah ti hlumin a sa chu an ei leh mai thin a. Troglodytes ho chu an ram chin hauhna tak mai an ni a, an ram chhunga lut tawh te reng reng chu tihhlum lovin an chhuah ngai lo va, hnam kawlh sen leh hlauhawm tak mai an ni. Chutianga hlauhawm tak chu ni mah se, Sheriff Han chuan a thiante chu chhan chhuah ngei chu a tum a. Expert pa chuan an kalna tur map te chu han kawh hmuhin Arthur-a pawh chu kena chung chung chuan a nupui chhanchhuahnaah chuan tel ve ngei chu tum a. Anni pahnih bakah hian John Bruder-a leh Deputy Sheriff Sikory te chu an tel dawn bawk a ni. Eitur te, ralthuam te leh medical supply te chu kengin an hma lampang chu an pan tan ta a ni. Arthur-a chu an zinga tel ve vang chuan tlem chuan an hnufum phah deuh dawn a ni tih pawh chu a chiang reng mai a. Sakawr atanga chhuk ringawt pawh chu ama tan ringawt chuan thil harsa a ni a, a thiante chuan chanchin thar lo ngaichang mai tur chuan an ti a, mahse tel ve tlat a duh vang chuan an hruai tel lo thei si lo va, buaithlak tak a ni. Tlai tawh takah chuan riahbuk te chu sualin Sheriff-ana leh a deputy Sikuri te chuan eirawng te chu lo bawlin John Bruder-a chuan an riahbuk chheh velah chuan hrui hi thlung kualin thil ri thei hi a khai tel bawk a. Deputy Sikori phei chuan John Bruder-a chu a fimkhur u chuak mah mah ni tiin a lo hnial buai a, mahse John-a chuan a thil tih lai chu a thulh phah chuang lo. A thiante bulah chuan John-a chuan eng thil pawh lo kal se, mihring pawh ni rawh se, kah pawp mai tur tih chuan a hrilh nghal a. Zanriah te an ei zawh hnu chuan mut zai chu an rel a, chumi zan zan laiah chuan An hrui thlun rawn pal ritu eng thil emawni hi a rawn awm a, John-a chuan a silai chu an hmet puak thuai mai a, midangte pawh chu an harh chiang khawp mai. Buaina dang awm lovin chumi zan chu an tling tla thei a, a tuk hma takah chuan chhuakin hma lampang chu an pan leh zel a, lui awmna pakhat hian va thlen chuan chulai hmunah chuan an chawl hahdam a. Chutiang chawlh hahdam lai chuan Arthur-a chu kal hrangin hmuh tur chu a awm ta hauh lo mai a. John Bruder chuan Sheriff Hanna hnenah chuan an hrilhfiah nghal a. Hetih lai hian Arthur-a chu thingkung buk hnuai pakhatah hian lo thu in a ke hliam chu a lo buaipui mek a. A thianten an zinga an tel ve an phal tawh loh mai chu hlauhin an hriat lohin a hliam te chu a lo buaipui hi a lo ni a. Chutia lo let leh hnu chuan Sheriff chuan a dinhmun chu hrethiam takin A damdawi kawl ang ang te pawh chu a pe ta zawk a. Chumi hnu chuan hma lampang chu pan lehin Sheriff chuan a deputy hnenah chuan Arthur-a hliam chu lo enpui thin tur chuan a ti a. Chumi zan chuan meipui te chu aiin an titi tlang a, hetia tui taka an titi lai hian mi pahnih hi an camp bulah chuan an rawn lang thut mai a. Nel awm tak chuan rawn inpho langin nawalh te chu an han nawt alh a, an silai te pawh chu leiah chuan an han dah a. An hrui thlun an rawn khawih leh chiah tihah chuan John-a chuan chu mite pahnih chu a pistol chuan a kap thal tawp tawp mai a. Chutia buaina pawh a chhuak si lo va, John-a'n mi pahnih ngawt mai an kap hlum ta ringawt chu Sheriff leh a deputy te pawh chuan mak an tiin a ngaihna chu an lo hre lo hle mai a. Sheriff chuan engvanga kap hlum ringawt nge ni tih chuan John-a chu a zawt a. Thisen chhuak lo zawnga chinfel a nih theih chu Sheriff hian a ring deuh a, mahse John-a chuan anmahni thli thlai tura an thian dang ten an rawn tir a nih thu chu Sheriff Hanna chu a lo hrilh ve thung a. A tanna chuan a tan ngheh em avang chuan tih ngaihna vak pawh chu Sheriff te pawh chuan an hre ta bik lo va. Chutian awmna an pho lan tak si ah chuan buaina dang an tawk leh thei a ni tih hria in chulai hmun chu an chhuahsan a, an riah lehna turah pawh chuan mei pawh chu an ti nung ngam tawh lo va, heti chung pawh hian buaina chuan a la kian san ta chuang lo. An muhil fel deuh chauh tih ah chuan zui rutu an lo nei reng chu niin John Bruder-a chu mi pakhat hian lo thut in tihhlum chu lo tum a, mahse Arthur chuan lo va hmuh in chu pa chu kap a. An sakawr te lah chu chung ho chuan an ruk sak vek mai a, an kal leh zelna tur ngaihtuah phei chuan an hma bak chu eng lo tak a ni. An thiante chhan chhuah tumna chu thut leh thei an nih tawh lo vangin keang kal mai chu a ngai dawn ta a ni. Mahse, Arthur bawk chu buaina a la ni cheu mai. Kena chunga a kal a nih chuan an tuan chu a fum phah hle dawn tih a chiang a, kal ve tawh lo mai tura an tih lah chuan a tum chu a ruh em em mai bawk si a, hma lampang chu pan leh bek bekin sawm hmang laka an him theih nan chhun lamah chuan muin zan lamah chuan an kal thung a. Arthur-a chu a thiante chhuah hma chuan hma takah chuan chhuakin chuti chung pawh chuan rei lovah chuan a thiante chuan an rawn um phak a, an kalna a hriat zel theihna turin Lung chu an dah zeuh zeuh bawk a, chutianga a kal ve tak rengah chuan a thiante mutna pawh chu tlai takah chuan a va thleng phei a. A chauh em avang chuan a thianten a mutna tur an lo siam sa ah chuan mu in rei lovah chuan a muhil ve nghal a. Mahse rei tak pawh a mutthilh hma chuan kal chu a lo hun leh tak avangin a thiante chuan an rawn kai tho va. Arthur-a leh Bruder-a chu inhnial buaiin Arthur-a chuan Bruder-a chu hmaiah chuan a hnek sak a, mahse tlukna lamah chuan a ke na chu a tihnat belh chhah a, kal pawh chu a kal thei ta lo a. Sheriff Han pawh chuan lo awm tawh rih mai tur chuan a ti a. Arthur-a thinrim kal tlung lakluah chuan thil engkim thlen chhanah chuan Sheriff Han chu a mawhphurtu ber a ni tiin a an khum ta piap piap mai a. Sikori chuan a ke chu zei that a ngaih thu chu a lo hrilh a, morphine chu han ei tirin Sikori chuan a ke hliam chu a khawih zui nghal a. Arthur-a chu damdawi hnathawh avang khan nikhaw hre lo chuan a muhil a, an zinga tel ve reng chi a ni tawh lo tih hriain Arthur-a chu an kalsan a. Chutianga engemaw chen an kal leh hnu chuan thawm danglam tak mai hi an hre ta tlat mai a, an mi zawn mek te crocodile chawmna chu an hlat tawh lo a ni tih pawh chu an hrethiam zui ve nghal a. Fimkhur tak chuan silai nen chuan an inveng a, mahse chumi zan chuan eng thil mah chu thleng lo va. A tuk zingah chuan sakawr hniak hi hmuhin An sakawr rutute kha an ni tih hrethiamin chu hnu chu zui zelin crocodile chho ramri chhung chu an inpal lut a. Bruder chuan hma chu hruaiin hnam mawl ho awmna puk pawh chu an thleng tep tawh a. Mahse, hnam mawl ho pawh chuan lo hmu vein an thal chuan an rawn kap nghal pawp pawp mai a, an dinhmun chu a tha lo tak zet a ni. Tunah zet chuan an thiante chhanchhuah tumna pawh chu Thil harsa tak niin a lang ta. John-a kut phah lah chu a chhe deuh vek mai a, rual ban lova dam ai chuan tiin Sikuri hnenah chuan dynamite chu pe tur leh chu pukah chuan luh a tihpuah darh vek a duh thu chu lo hrilh a. Chutih chhung chuan a thiante chu chulai hmun atanga tlan chhe tur chuan a ti a. Hetia Sheriff te an tlan chhiat dawn lai hian hnam mawl ho chuan an rawn bei leh ta thut mai a. Chutianga nasa taka inbeih hnu chuan Deputy Sikuri leh Sheriff han te chu Hnam mawl ho chuan phet thlu in an hnuk ta hawn hawn mai a, Sikuri chuan a tawp nan Jona lampang chu a va hawi phei a. Jona chuan a thih hma in hnam mawl pakhat chu a lo ti hlum ve hman a ni tih chu a va hmu thei bawk a. Chung hnam mawl te chu kham bul thut ah chuan ring taka han au in an thian te chuan kham puk atang chuan hrui hi an rawn thlak thla a. Sheriff Han leh a deputy chu puk chhunga rip an siamah chuan an khung dun ta a ni. Chulai hmunah chuan hnam mawl hovin an ruk bo tak a deputy pakhat leh Samanthai te pawh chu an lo awm a. Rei lovah Sheriff deputy pakhat zawk chu hnam mawl ho chuan rawn hnuk chhuakin a thawmhnaw te chu an phelh sak a. Zanriah chawhmeh atana siam chu an tum a ni tih a chiang ta viau mai. A deputy chuan Sheriff hnenah chuan a tawp thleng a, a hna rinawm taka thawh thu chu han hrilhin a unaupa kha a dam chhuak a nih chuan lo hre reng tur chuan a ti a. Sheriff Hana pawh chuan lo intiamin an hmuh reng lai chuan hnam mawl ho chuan an deputy chu rawng leh rapthlak tak chuan an ti hlum zui ta a ni. Tunah zet chuan beiseina chu an nei chau tawh hle mai a, an beisei la neih chhun awm lah chu Arthur-a ke na mai kha a ni tawh mai si a, mang ang tak chuan thil lo thleng leh tur chu an nghak a ni deuh tawp mai. Samanthai pawh chu an chungah chuan a lungawi chiah lo va, Samanthai chuan hnam mawl ho chu a lo chik hle mai a, mi 14 awmin mi pahnihte chu an pian sual thu te, mi 12 chauh ral bei thei an nih dan te, mi pathum an that tawh nih chuan Pakua chauh ral bei thei an awm tawh thu te chu an hrilh fih a, chu thil chuan Hana te pahnih pawh chu a ti phur thar hle mai a. Sherifan chuan tih dan tur han ngaihtuahin morphine an neih chu tui ti ni awm tak hian an in der vel a, hnam mawl pahnih chuan thil tha tak ni turah chuan ngaiin chu morphine chu an in dun a, chu thil chuan a ti hlum ngei dawn a ni tih pawh a chiang reng mai. Tunah chuan mi pasarih chiah hlauhawm an awm ta tihna a ni. Hetih lai hian Arthur-a pawh chu a rawn harh chhuak ve tawhin a thianten an kalna chhinchhiahna lung an dahna lamah chuan muang chang chuan a rawn kal ve zel a. Arthur-a chu a fimkhur bawk a, hnung lama mit nei an sawi ang mai chuan hmun tin mai atanga hlauhawm lo chhuak thei lak atang chuan a inveng uluk hle mai a, chhuna mut lai te chuan a silai chu a hum sa reng mai a. Hetia crocodile chho ram chhunga mut lai hian hnam mawl mi pahnihte chuan thah tum chuan Arthur-a chu an rawn pan hnai a. Mahse fimkhur taka lo awm sa reng Arthur-a chuan lo hriain amah thah tumtu mi pahnihte chu a lo kap hlum a. Hnam mawl pa ka tang chuan whistle ni awm tak ruh ro hi hmuhin chu thil chu lahin a ak tha a. Hetia rawn kal zel hian a thiante bungrua lei a lo darh nuaih mai te chu a rawn hmu a. Chulai atanga hma lampang pan zel chu a him lo a ni tih hriain. Hmun sang lampangah chuan a lawn chho va, ruhro hamrik chu han hamin hnam mawl pakhat chu a rawn tlan chhuak a, chu pa chu a silai chuan a lo kap let tawp mai a. Hetih lai hian hnam mawl ho pawh chuan Sheriff Han khan a bum a ni tih hriain thinrim tak chuan an tantirna bawm atang chuan an hnuk chhuak a, Sheriff Han a pum chu an zei thler sak a, mahse a theih tawp chuan a lo bei let a. Arthur-a chuan ruhro ham rik bawk kha ham ri lehin pakhat zawk chu a va kal chhuak a. Arthur chuan chu pa chu a lo kap hlum leh a. Sheriff Hana rap bettu hnam mawlpa chuan rifle hman dan chu a lo thiam ve leh zel a. Sheriff Hana chu a pumah tak chuan a kah sak a. Pawn lama thawm awm avang khan amah rap bettu chu a ral khel ve deuh a. Chu hun chu remchangah chuan la in A bul lawka ruhro hriam tak an dah chu la lawkin a ke chu an sah bun sak hmawk mai a, ring lutuk mai chuan chu hnam mawl pa chu a au ruai ruai mai a. Chutih lai chuan Arthur-a pawh chu rawn vak lutin chu hnam mawl pa chu a rawn kap a. Chutia ṭhingṭhi lai chu Serifana chuan a thil ken chuan a nghawngah chuan theihtawp chuan han vei tawn zawk zawkin chu pa lu chu a per ta nawlh mai a ni. Sheriff chuan a dam chhuak zo dawn lo a ni tih hriain Arthur te nupa leh a deputy te chu hmanhmawh taka chhuak tur chuan a ti a. Arthur chuan a rifle chu han peh in Sheriff chuan hnam mawl mi pathum la dam te chu a thiante him theihna turin lo kahhlum ngei chu a tum a. Arthur te pawh chu hmanhmawh tak chuan puk atang chuan chhuakin rei pawng kal hma chuan silai vawi thum han puak thuai thuai ri hi an hria a. Hnam mawl la dam awm chhun te pawh chu Sheriff Hana chuan a tihlum ngei a ni tih chu an ring thiam a. Tunah chuan hahdam takin an nung thei tawh dawn a ni.